Samuela lehkhabu pakhatna, bungrukna, thuthlunna bawm kir leh thu. Tin, Lalpa bawm chu Filistia mite ramah chuan thla sarih a awm a. Tin, Filistia mite chuan, Lalpa bawm chu engtin nge kan tih ang? A awmna pangngaia ka kaltir lehna zia min hrilh teh u khai, tiin puithiamte leh aienthiamte an ko va. Tin, anni chuan, Israel-te Pathian bawm hi in kaltir dawn pawhin a ruak chuan kaltir hauh suh u, a hnenah bawhchhiat thawina hlan ngei ngei rawh u. Tichuan, tihdamin in awm ang a, tin engtizia a a kut chu in hnen ata sawn lo nge ni tih in hria ang, an ti a. Chutichuan, anni chuan, A hnena kan bawhchhiat thawina hlan tur chu enge ni ang? an ti a. Tin, anni chuan, Filistia lal zatin rangkachak ngawt lem panga leh rangkachak chaichim lem panga, in za chunga hri leng leh in lalte chunga leng chu hmun khat a ni si a. Chuvangin in ngawt lem te leh in ram tichhetu chaichim lem te siam ula, Israel te Pathian chu chawimawi rawh u. Tichuan a kut chu in chungah te, in Pathian leh in ran chungah te a ti zang duh mahna. Aigupta mite leh Farao'n rilru an tihkhauh ang khan engatinge in rilru in tihkhauh ni? An zinga thil mak tak a tih khan mite chu an kaltir a, an chhuak ta a ni lawm ni? Chuvangin, tunah hian tawlailir thar buatsaih ula, bawngpui pahnih a hnute sawr lai nghawngkawl la bel ngai hauh loh nen, chung bawngpui te chu tawlailirah chuan bel ula, tin a naute chu in lamah rawn hruai hawn sak rawh u. Tin, Lalpa bawm chu la ula tawlailirah chuan dah ula, tin bawhchhiat thawi nana inhlan rangkachak thil hlu chu thingremah khungin a sirah dah ula, kaltir ula thlah mai rawh u. Tichuan, amah a ramri lampang kawng zawhin Beth-semes-ah a kal emaw en teh u. A kal chuan kan chunga thil tha lo tak hi ama tih a lo ni ang a, a kal loh chuan min hremtu chu ama kut a lo ni tih kan hria ang a, kan chungah a lo awm ve hrim hrim mai a ni ang, an ti a. Tin, mite chuan chutiang chuan an ti a, bawngpui a hnute sawr lai pahnih an hruai a, tawlailirah chuan an bel a, a naute chu in lamah an khung a. Tin, Lalpa bawm chu tawlailirah chuan an dah a, rangkachak chaichim lem leh ngawt lem dahna thingrem nen. Tin, bawngpui te chuan Beth-semes lam panin kawng chu an zawh ta ngat ngat a, tichuan, Bul chung zelin kawngpui chu an zawh a, ding lamah emaw, vei lamah emaw an peng hlek lo va. Tin, Filistia lalte chuan Beth-semes ramri thlengin an zui a. Tin, Beth-semes khua a mite chuan ruamah hian an buh an lo seng a, an hawi chho va, bawm chu an han hmu a, an lawm ta hle mai a. Tin, tawlailir chu Beth-semes khua a mi Josua lovah chuan a lo lut a, lungpui lian tak awmna laiah chuan a ding ta reng a. Tin, tawlailir thing chu an ek a, Lalpa biak nan bawngpui te chu halral thil hlanah an hmang ta a. Tin, Levi chi te chuan Lalpa bawm chu rangkachak thil hlu awmna thingrem nen chuan an la thla a, lungpui chungah chuan an dah a. Tin, Beth-semes khua mite chuan chu mi ni vek chuan halral thil hlan te leh inthawina te Lalpa hnenah an hlan a. Tin, chu chu Filistia lal panga te chuan an en zawh hnuin Chu mi ni la la chuan Ekron khaw lamah an haw leh ta a. Filistia miten rangkachak ngawt lem Lalpa hnena bawhchhiat thawi nana an lan chu heti zat hi a ni, Ashdod khawpualah pakhat, Gaza khawpualah pakhat, Askelon khawpualah pakhat, Gath khawpualah pakhat, Ekron khawpualah pakhat. Tin, rangkachak chaichim lem chu khua zawng zawng, kulh nei khua leh thingtlang lam khua pawh chhiar veka lal panga te, Filistia mite khaw zat a ni a, Lalpa bawm an nghahna lungpui ngei chu Beth-semes khua a mi Josua lovah chuan tun thleng hian a la awm reng a ni. Thuthunna bawm Kiriath-jearim khuaah. Tin, Lalpa bawm chhung an en avangin Beth-semes khua mite chu a hrem a, an zingah mi singa leh sawmsarih zet a hrem a ni. Lalpan a hrem nasat em avang chuan mite chu an tap a. Beth-semes khua mite chuan he Pathian thianghlim Lalpa hmaah hian tunge ding thei anga kan hnen ata hi tu hnenah nge a kal chhoh tak ang le an ti a. Chutichuan Kiriath-jearim khua mite hnenah chuan Filistia mite chuan Lalpa bawm chu an rawn dah leh ta a, Lo chhuk ula in hnen lamah la chho rawh u khai tia hrilh turin mite an tir ta a. Samuela lehkhabu pakhatna bawng sarihna. Tichuan, Kiriath-Jearim khua mite chu an zu kal a, Lalpa bawm chu an la chho va, tlanga Abinadaba inah chuan an la lut a, a fapa Eleazara chu Lalpa bawm enkawltu atan an ti hrang a. Israel roreltuah Samuela. Tin, heti hi a ni a, Kiriath-Jearim-a bawm a awm chhung chu rei tak a ni a, kum 20 zet a ni. Tin, Israela chhungte zawng zawngin Lalpa chu an lunglen leh ta a. Tin, Samuela chuan Israela chhungte zawng zawng hnenah chuan, In thinlung tak zeta Lalpa lam lo hawi in nih tak tak chuan ram dang pathiante leh Astorethi chu in zinga ta dah bo daih ta che u. In thinlung chu Lalpa tan buatsaih ula ama rawng chauh bawl rawh u. Tichuan, Filistia mite kut ata hi a chhan chhuak dawn che u nia, tiin a sawi a. Tin, Israel mite chuan Baala te leh Astorethi te chu an dah bo ta a, Lalpa rawng chauh chu an bawl ta a. Tin, Samuela chuan, Israel mi zawng zawngte chu Mizpe ah ko khawm vek ula Lalpa hnenah ka tawngtai sak ang che u a ti a. Tin, Mizpe ah an kal khawm ta a, tin tui an chawi Lalpa hmaah chuan an leih bua a. Chu mi ni chuan chaw an nghei a chutah chuan Lalpa chungah chuan kan lo sual ta a ni, an ti a. Tin, Samuela chuan Mizpe ah chuan Israel mite ro a rel sak a. Tin, Filistia miten Mizpe ah Israel mite an awm khawm tih an hriat chuan Israel mite bei turin Filistia lal hote chu an thawk chho va. Chu chu Israel miten an lo hriat chuan Filistia mite chu an hlau va. Tichuan, Israel mite chuan Samuela hnenah, Filistia mite kut ata min chhandam tura Lalpa kan Pathian min auhsak chu bang suh khai an ti a. Tin, Samuela chuan Beram no hnute hne lai a la a, pum hal hlan atan Lalpa hnenah a hlan a. Tichuan, Israel mite tan Samuela chuan Lalpa chu a au va, tin Lalpa chuan a chhang a. Samuela'n halral thil hlan a hlan lai tak chuan Filistia mite chuan Israel mite chu beih tumin an rawn hnaih a. Nimahsela chu mi ni chuan Lalpan i Filistia mite chungah khawpui nasa tak maiin a rik tir ta dur dur mai a, a tibuai ta nuaih nuaih a. Israel mite hmaah chuan an tlawm ta der mai a. Tin, Israel mite chu Mizpe atang chuan an chhuak a, Filistia mite chu an um a, Beth-kar hnuai an thlen thlengin an that zel a. Chutichuan Samuela chuan lung a la a, Mizpe leh Sen inkarah chuan a phun a, Hei leh chen hi Lalpan min pui a ni, tiin a hmingah chuan Ebenezer a vuah a. Chutichuan Filistia mite chu an tlawm ta a, Israel te ramah chuan an kal leh ta lo va. Tin, Lalpa kut chuan Filistia mite chu Samuela dam chhung zawng chuan a tai ta reng a. Tin, Filistia miten Israel mite khua an lak te chu Ekron atanga Gath thlengin Israel mite an pe kir leh a. A ram chu Israel miten Filistia mite kut ata an chhan chhuak a. Tin, Israel mite leh Amor mite chu inremin an awm a. Tin, Samuela chuan a dam chhungin Israel mite ro a rel a. Tin, kum tinin Bethel leh Gilgal leh Mizpe hi a kan vel thin a, chung hunah te chuan Israel mite ro a rel thin a. Tin, a in awmna a nih avangin Rama khuaah chuan a haw thin a, chutah chuan Israel mite ro a rel a, chutah chuan Lalpa tan maicham a siam a. Samuela lehkhabu pakhatna bungriatna mipuiin lal neih an duh. Tin, heti hi a ni a, Samuela chu a lo upa ta a, a fapa te chu Israel mite chunga roreltu-ah a siam a. A fa tir hming chu Joela a ni a, a dawttu hming chu Abija a ni a, Beer-seba-a roreltu an ni. Nimahsela, a fate chuan a awm dan chu an la ve lo va, sum leh pai lam an um a, thamna te an la a, dik lo takin ro an rel a. Chutichuan Israel mite upa ho zawng zawng an inkhawm a, Rama khuaah Samuela hnenah an kal a, a hnenah, Ngai teh i lo upa ta hle mai a, i fapa te lah chuan i awm dan an la ve si lo va, hnam dang zawng zawng te ang bawka kan chunga rorel turin lal min siam rawh khai, an ti a. Nimahsela, a hnenah, Ro min relsaktu tur lal min pe rawh, an tih thu chuan Samuela chu a ti lawm lo hle mai a. Tichuan Samuela chu Lalpa hnenah a tawngtai a, tin Lalpa chuan Samuela hnenah, Mipuiten i hnena an sawi zawng zawng chu ngaithla rawh, nang duh lo che an ni lo va, an chunga lal atan keimah mi duh lo an ni zawk e. Aigupta ram ata ka hruai chhuah ni atanga tun thleng an thil tih dan zawng zawng, min hawisana Pathian dang rawng te min bawlsan thin ang bawk hian i chungah an ti a nih hi. Chuvangin an thu chu ngaithla rawh, amah erawh chu urhsun taka tiam kamin an chunga roreltu lal chet dan tur chu kawhhmuh chiah rawh a ti a. Tin, Samuela chuan Lalpa thu zawng zawng chu lal diltu mipuite chu a hrilh vek a. In chunga roreltu tur lal chet dan tur chu hetiang hi a ni ang, In fapa te chu a sakawr leh a tawlailir chuanpuiah a ruat anga tawlailir hmaa tlan te an awm ang. A sipai sang hotuah te, sumnga hotuah te a ruat ang a, tin thenkhat chu a leilettu atan te, a buh sengtu atan te, a indo thuamhnaw siamtu atan te, a tawlailir hmanraw siamtu atan te a hmang ang a. Tin, in fanu te chu rimtui siamtuah te, chaw chhumtuah te, chhang siamtuah te a hmang ang. Tin, in lo te, in grep huan te, in olive huan te a tha tha te a chhuhsak ang cheu a, a chhiahhlawh te a pe ang. Tin, in thlai chi leh in grep huan ami sawma pakhat a laksak ang cheu a, a chhiahhlawh te leh a hotu te a pe ang. Tin, in chhiahhlawh pa te, in chhiahhlawh nu te, in tlangval tha tha te, in sabengtung te a chhuhsak ang cheu a, a hna thawktu atan a ruai ang. In beram rual ami sawma pakhat a laksak ang cheu a, tin a chhiahhlawh te in ni ang. Tin chumi hunah chuan in la thlan tur in lal avang chuan in rum chhuak ang a, nimahsela chumi hun chuan Lalpan a chhang lovang che u, a ti a. Nimahsela mipuite chuan Samuela thu chu an pawm duh lo va, A ni lo ve, lal kan nei ngei tur a ni. Tichuan hnam dang zawng zawng te ang kan lo ni ang a, tin kan lal chuan ro min rel sak ang a, kan hnam te hruaiin ral te min dopui ang, an ti a. Tin, Samuela chuan mipuite thusawi zawng zawng chu a hria a, Lalpa hnenah a thlen leh chhawng a. Tin, Lalpa chuan Samuel hnenah, An thu chu pawm la, lal siamsak rawh, a ti a. Tin, Samuela chuan Israel mite hnenah chuan, Mitin mahni khuaah haw theuh rawh u, a ti a. Samuela lehkhabu pakhatna bungkuana Saula leh Samuela an intawk. Benjamin rama Benjamina thlah mi pakhat mi chak huaisen tak hi a awm a, a hming chu Kisa a ni a, chu mi chu Abiela fapa a ni a, chu mi chu Zerora fapa a ni a, chu mi chu Bekoratha fapa a ni a, chu mi chu Afia fapa a ni a. Tin ani chuan fapa a nei a, a hming chu Saula a ni. Tlangval tawntlai tha tak a ni a, Israel mite zingah chuan a aia tawntlai tha reng reng an awm lo va, tumah a koki khum pawh an awm lo. Tin Saula pa Kisa sabengtung te a bo hlawm a, tin Kisa chuan a fapa Saula hnenah chuan, Tho la, chhiahhlawh pakhat hruai la sabengtung va zawng teh khai, a ti a. Tichuan Ephraim tlang ram te a fang a, Salisa ram te pawh a fang a, nimahsela an hmu lo va. Tichuan Salim ram an fang leh a, chutah pawh chuan an awm lo va. Tin, Benjamin mite ram a fang leh a, nimahsela an hmu ta chuang lo va. Zuf ram an thlen chuan Saula chuan a hnena awm ve a chhiahhlawh hnenah chuan, Haw teh, i haw leh teh tawh mai ang, chuti lo chuan ka pa in sabengtung ngaihtuah thulhin keimahni min ngaihtuah a dah ang e, a ti a. Tin ani chuan a hnenah, Ngai teh, he khuaah hian Pathian mi a awm a, mi zahawm tak a ni a, a sawi apiang chu a lo thleng ngei ngei thin a ni. Hawh teh, chutah chuan i kal teh ang, kan kalna tur te hi min hrilh thei mial mahna, a ti a. Chutichuan Saula chuan a chhiahhlawh hnenah chuan, Nimahsela e, ngai teh kal ta ang ila, chu mi chu enge kan kensak ang, kan bawmah chhang lah a awm tawh si lo va, Pathian mi lawmman ken tur a awm hauh lo mai, enge kan neih aw? a ti a. Tin chhiahhlawh chuan Saula chu a chhang leh a, Ngai teh tangka rua sekel hmun li a thena hmun khat chu ka la keng a, chu chu kan kalna tur min hrilh manah Pathian mi chu ka pe ang e, a ti a. Tun hma lam chuan Israel hote zinga miin Pathian rawn an duh hian hawh teh hmu theitu hnenah i kal teh ang an ti thin a. Tunlai zawnlei an tih thin a hi tun hma lam chuan hmu theitu an ti thin a ni. Chutichuan Saula chuan a chhiahhlawh hnenah a that hlauh chu i kal teh ang hmiang a ti a, chutichuan Pathian mi awmna khuaah chuan an kal ta a. Khawpan chhohna a an han chhoh lai chuan nula tui chawi tur a lo chhuak te an han hmu a, an hnenah, Hetah hian hmu theitu chu a awm em? an ti a, tin anni chuan an chhang a, Awm e, in hmaah a lo kal asin. Hmanhmawh ro khai vawiinah hian hmun sangah mite an inthawi avangin he khuaah hian a lo kal a ni. Khua in han luh ve leh hmun sanga chaw ei tura kal hmain in han hmu nghal mai ang. Inthawina chu malsawmtu tur a nih avangin a thlen hma loh chuan mipui chuan chaw an ei dawn lo a ni. Chu mi hnuah chuan an misawmte chuan an ei thin a ni. Chuvangin kal chho thuai ula in han hmu nghal mai ang an ti a. Tichuan khuaah chuan an kal chho ta a, tin khua an han luh chuan ngai teh Samuela hmun sanga kal tur chuan a tawk a. Tin, Saul a lo kal hma ni khatah chuan Lalpa chuan Samuela chu a bekbawr a. Naktuk hetih hun lai hian Benjamin ram atangin i hnenah mi pakhat ka rawn kaltir dawn a, ka mi Israel-te chunga hotu ni turin hriak i thih ang a. Ani chuan Filistia mite kut ata ka mite a chhan dam ang, an au thawm chuan ka hnen a lo thlen tak avangin ka mite chu ka ngaihsak a ni, tiin. Tin, Samuela'n Saula a hmuh chuan Lalpan hnenah, En teh, i hnena ka mi sawi a kha, ani hian ka mite chungah thu a nei ang, a ti a. Chutichuan Saula chuan kulh kawngkaah Samuela chu a va hnaih a, Hmu theitu in chu khawiah nge a awm min hrilh teh khai, a ti a. Tin, Samuela chuan Saula chu a chhang a, Keimah hi hmu theitu chu ka ni. Ka hmaah hian hmun sang lam panin kal la, vawiinah hian ka hnenah chaw i ei dawn a ni. Tin, naktuk zingah chuan ka kaltir ang che a, i rilrua awm zawng zawng pawh ka hrilh ang che. Tin, i sabengtung ni thum bo tawh te thu chu lungkham suh an hmu tawh e. Israel te zinga ropuina zawng zawng chu tu tan nge ni? I tan leh i pa ina mi zawng zawng tan a ni lawm ni? a ti a. Tin, Saula chuan a chhang a, Israel hnam zinga te ber Benjamin hnam ka ni lawm ni? Tin, kan chhungkua pawh Benjamin hnam chhungkua zawng zawng zinga te ber a ni lawm ni? Engtizia a hetianga ka hnena sawi nge i nih le? a ti a. Tin, Samuela chuan Saula leh a chhiahhlawh chu a hruai a, mikhual pindanah chuan a hruai lut a, an mi sawm sawmthum lai zingah chuan hmun ropui berah a thut tir a. Tin, Samuela chuan chawchhumtu hnenah chuan, I hnena dah hran tur ka tih chanvo ka pek che kha a han la rawh khai, a ti a. Chutichuan chaw chhumtu chuan a bawp leh a chunga awm chu a rawn la a, Saula hmaah chuan a va hlui a. Tin, Samuela chuan, En teh, ka lo dah hrana chu, kil la ei rawh, he mi hun atan hian hei hi kan lo ruatsak reng che a ni. Mite ka sawm khawm e, ka ti tawh bawk si a, a ti a. Chutichuan, chumi ni chuan Saula chuan Samuela te nen chu hlui an kil za ta a. Samuela'n lal ni turin Saula hriak a thih. Tin hmun sang ata khua a an chhuk chuan inchungah Saula chu mutna an siam sak a, a mu ta a. Tin, zing takah varṭianah an tho va, Samuela chuan inchunga awm Saula chu a ko va, Tho la, ka kaltir teh tawh teh ang che, a ti a. Chutichuan Saula chu a tho va, an pahnih chuan an kal chhuak a, amah leh Samuela chu an chhuak ta a. Khawhmawr lam chu an zuk thlen chuan Samuela chuan Saula hnenah, Chhiahhlawh hi ka hma lamah kal tir la, ani chu a kal ta a, nang erawh chu ding rih la, Pathian thu ka han hrilh teh rih ang che, a ti a. Samuela lehkhabu pakhatna bung sawmna Samuela chu lal atan an puang. Chutichuan Samuela chuan hriak bawm chu a han phawrh a, a luah chuan a lei a, a fawp a. Lalpa chuan a rochan te chunga hotu ni turin hriak a thih che a ni lawm ni? Vawiina mi chhuahsan hnu hian Zelza-ah Benjamin ramria Rakili thlan kiangah mi pahnih i hmu ang a, tin anni chuan hnenah Sabengtung i zawn chu an hmu tawh e. Tin ngaite i pa chuan Sabengtung chu a ngaihtuah tawh lo va, nangmah mawlh a ngaihtuah che a. Ka fapa chu engtin nge ka tih tak ang? A ti a ti mai an ti ang a. Tin chuta tang chuan kal zel a, Tabor Sasua chu i va thleng ang a, chutah chuan mi pathum Bethela Pathian hnena han kal tur ten an lo tawk ang che a, pakhat chuan kelno pathum a pawm ang a, pakhat chuan chhangper tang thum a keng ang a, pakhat leh chuan wine peng a keng ang. Tin chibai an buk ang che a, chhangper tlang hnih an pe ang che a, chu chu i la ang a. Chu mi zawhah chuan Filistia sipai ho awmna Pathian tlang chu i va thleng ang a. Tin heti hi a ni ang a, chuta khua i va thlen chuan zawl nei ho, perh khuang te khuang te te pheng lawng te tingtang keng te hruaia hmun sang atanga lo chhuk i tawk ang a tin thu an sawi dual dual ang. Tichuan Lalpa thlarau chu nasa takin i chungah a lo thleng ang a nang pawh thu an sawi dual dual naah chuan i tel ve ang a midang lam daihah i lo chang mai ang. Tin heng chhinchhiahna te hi i chunga a lo awm hunah chuan thil lo awmin a zir ang zelin i ti tur a ni, Pathian i hnenah a awm zel si a. Tin ka kal hmain Gilgal-ah lo zuk kal la, tin ngai teh kei pawh halral thil hlan te leh remna inthawina te hlan turin i hnenah ka lo chhuk ang a, i hnena ka lo kal a, i tih tur ka rawn hrilh hma che chuan ni sarih i lo awm tur a ni ang, a ti a. Tin chutiang chu a lo ni ta ngei a, Samuela then tur a hnuchhawn veleh chuan Pathianin thinlung danglam daih a pe ta a. Tin chung chhinchhiahna zawng zawng te chu chumi ni chuan a lo thleng ta vek a. Chutichuan Gibea tlang chu an han thlen chuan ngaiteh zawnlei hovin an tawk a, tin Lal Lalpa thlarau nasa takin lo thleng a thu an sawi dual dualnaah chuan a tel ve ta a. Tin, heti hi a ni a, tun hma lama tun hma lama amah lo hre tawh ten zawlneite thu sawi dual dualna a tel ve tih an hriat chuan mite chu an inbia a. Kisa fapa chunga thil lo awm hi enge ni ta? Saula pawh chu zawlnei zingah a tel ve ta i lo maw? an ti a. Tin, a awmna khuaa mi pakhatin a chhang a, An pa te chu tunge maw an nih bik le? a ti a. Chutichuan Saula pawh chu zawlnei a ni ve ta i lo maw? tih chu infiamna takah an hmang ta reng a. Tin, an thusawi dual dualna a a tel zawh chuan hmun sang chu a thleng ta a. Tin, Saula pami chuan a hnenah leh a chhiahhlawh hnenah chuan, Khawiah nge in kal? a ti a. Tin, ani chuan Sabengtung kan zawng a. Tin, kan hmuh zawh tak loh avangin Samuela hnenah kan kal ta a ni, a ti a. Tin, Saula pami chuan Samuela chuan i hnenah eng nge ni a sawi min hrilh teh khai, a ti a. Tin, Saula chuan a pami hnenah chuan, Sabengtung te chu an hmu tawh tih min hrilh teh meuh mai, a ti a. Amah erawh chu ram chungchang thu Samuela'n a sawi chu a hrilh lo. Chutichuan Samuela chuan mipuite chu Mizpe-ah Lalpa hnenah a ko khawm a. Tin, Israela thlahte hnenah chuan, Lalpa, Israel-te Pathian chuan heti hian a ti a ni, Israel ho chu Aigupta atangin ka hruai chhuak a, Aigupta mite kut ata leh a hnuai chhiahtu che u ram zawng zawng ata ka chhan chhuak cheu a. Nimahsela, vawiinah hian vawiinah hianin manganna zawng zawng leh hrehawmna zawng zawng ata chhan himtu cheuin Pathian ngei chu in duh lova a hnenah a ni love Lal min siamsak rawh in ti a. tiin. Chuvangin tunah hian a hnama hnam leh a chi a chiin Lalpa hmaah rawn inlan rawh u, a ti a. Chutichuan Samuela chuan Israel chi zawng zawng chu a rawn inlan tir a, tin Benjamin chi chu thlan a lo ni ta a. Tin Benjamin chi ho chu a chhungkua in a rawn inlan tir a, Matri mi chhung chu thlan a lo ni ta a. Tin Kisa fapa Saula chu thlan a lo ni ta a, nimahsela amah an han zawng a, an hmu lo va. Chutichuan Lalpa chu an han zawt ngun leh a, Mi lo kal tur an la awm em? an ti a. Tin, Lalpa chuan a chhang a, Ngai teh u, bungraw zingah a biru a ni, a ti a. Chutichuan an tlan a, an va hruai chhuak a. Tin, mipui zinga a han din chuan mi zingah chuan a sang ber mai a, tumah a koki khum pawh an awm lo. Tin, Samuela chuan mi zawng zawng hnenah chuan, Lalpa mi ruat hi in hmu em? Mipui zawng zawng zingah amah ang reng reng an awm lo ve, a ti a. Tin, mipuite chu an au a, Pathianin lal ber humhim rawh se, an ti a. Chutichuan Samuela chuan mipuite chu ram awm dan tur chu a hrilh a, lehkhabu a ziak a Lalpa hmaah chuan a dah a. Tin, Samuela chuan mipuite chu mahni in lam theuhah a haw tir ta a. Tin, Saula pawh chu Gibeah khuaah a in lamah a haw ve ta a. Tin, mi huaisen ho an thinlung Pathianin a khawih te chu a hnenah an kal ve a. Nimahsela, Beliala fapa tute emaw chuan, He mi hian engtin nge min chhandam theih teh lul ang? an ti a. Tichuan, amah chu an ngai nep a, lawmman reng reng an pe duh lo va, nimahsela, ani chu a ngawi reng a.